Timothea thawn hnih bung hnih chang 21 Timothea thawn hnih bung hnih chang 21 Chuvangin chung thil laka mi a inthiar fihlim chuan bungbel thianghlim Lalpa hman tlak hnathawh tha tinreng a inpeih sa ngaihhlut tur mi a ni ang. Chuvangin chung thil laka mi a inthiar fihlim chuan bungbel thianghlim Lalpa hman tlak hnathawh tha tinrenga inpeih sa ngaihhlut tur mi a ni ang. Lalpan a thu thianghlim kan chhia te kan za tan mal min sawm sak rawh se. He chang hi a ropui em em mai a, helaiah hian Pathian hmanrua turte Lalpa ina a duhtui zia kan hmu a. Eng ang mi nge Lalpa hianin a rawngbâwl tura a duh tih hi helaiah hian a criteria kan ti ang chu khang kha a rawn chhawp chhuak a ni. Tichuan Timothea lehkha thawn pahnihna hi kan hriat angin Timothea chu Kohhran enkawltu tunlaia pastor kan ti ang hi a ni a. Tichuan Timothea-in a Kohhran a enkawl lai mek a chu Tirhkoh Paula chuan a fuih thin a, i lehkhathawn pakhatna zawkah chuanin upa rat ruat dan tur te, upa atan chuan eng ang mi nge thlan tur tih te khang kha chipchiar takin a hrilh tawh a. Pahnihnaah hi chuanin, a thawn hnihnaah hi chuanin amah Timothea fuihna te khang kha i a tam zawk a ni ta. Amaherawhchu chu helaiah hianin ringtu zawng zawng Pathian rawngbâwl châkna rilru pute tâna pawimawh êm êm châng hi zaninah hian kan zir ho dâwn a ni. Kan hriat angin Zoramah hianin Pathian rawngbâwl châk tak tak kan tam a, Lalpa rawngbâwl châk a phur êm êm kan awm a, Pathian mi hman duh ni te pawh kan awm thin a ni. Amaherawhchu chu helaiah hian Pathian hianin duh dan a nei ve tih lai hi kan hriat chian a va ngai em tiraw? Hei hi kan inhrilh loh chuanin rawngbawlin kan tei chhuak anga Pathian hmel hliahtu kan ni palh ang tih hi van hlauhawm em? Timothea lehkha thawn pakhatna kan en chuan bungli chang sawmpariatah chuanin I awm dan leh i zirtirnaah chuan fimkhur rawh, a ti a ni Timothea kha. A nun leh a zirtirnaah fimkhur turin a chah mawlh mawlh a ni. Chutiang i tih zawngin nangmah leh i thu ngaithlatute chu i chhandam dawn zuk nia, a ti a ni. Chuvangin, a aim, a tawpah chuan rawngbawlna in a tum ber chu mi bote Krista hnena hruai a, tin, kawng tluana an pen bo lo a, khalh ngil a, vanram luhpuia hi Rawngbawlna ina a em ber chu a ni. Chu chu zaninah hian chiang rawh se, vanram luh hi rawngbawlna, Kristian rawngbawlna ina a tum ber a ni tih hi a tharin zaninah hian kan hre dawn nia. Chutiang ni tur chuan a ni leh Lalpa hian eng ang mi nge duh? Pakhatnaah chuanin chuvangin chung thil laka mi a inthiar fihlim chuan a rawn ti phawt a ni. Enge chung thil lakah a tih chu? Bung hnih Chawhma lampang kan en chuan chang 21 hma lampang chang 20 bawr vela kha kan chhiar a ngai a, eng thil te nge khang kha? Khangah khanin awm lo tur maw, ringtute nuna awm lo tur tam tak kha Tirhkoh Paula khan Timothea kha rawn hrilh malh malh mai a ni. Chung Pathian duh loh zawng leh thil huat zawng tak sual leh min ti hnawk a nih chu. Thil chi hnihin Hebrai lehkha thawn bung 12 atang khan ka la chhuak ang a. Pakhatnaah chuanin i sual keimahni bet tlat leh min ti hnawk apiang leh sual keimahni bet tlat a ti a ni. Chuan sual hi chu chiang sa ta a, chutah chuan huatna te, chapona te, hurna te khang zawng zawng khan ni khang kha kan paih bakah khan min ti hnawk A ti leh ta a ni. Entirnan, mi tan ngaihzawng a hnawk a nih chuan ngaihzawng kha dah that mai tur a ni. Lehlamah chuan sum leh pai a buaipui lutuk a, eizawnna lampanga a tlan chak lutuk chuanin chumi ina rawngbawlna tur a ti buai a nih chuanin kha kha dah that pawh ngai mai thei. Chutiang chuan Pathian ina mitin a ruat dan leh a dah dana hi a in an lo avangin Pathian ina i nun a hnawk a tih sual ni si lo kha awm ve thei a nih chu. Entirnan hnathawh a eizawng maw ei han zawn kha Sual a ni hran lo a ni. Amaherawh chu Lalpa rawng ka bawlna tur atana Lalpan a hlang a duh tawh si a, full time a kal tura min duh laia mahni in chawm chunga rawng ka bawl rawng bawl ka tum tlat khanin hnawk a ni ve thei tlat mai a ni. Chu sual chu ni miah lo kha kha. Chuvangin vawinia hianin hnawk maw sual ni si lo hnawk hi awm ve a nih chu. Chutiang bawkin Hmangaihzawng leh duhzawng neih te ngaihzawng neia kha sual a ni lova, amaherawh chu hnawk thei a nih chu. I nuna Lalpa rawng i bawlna zel tura i kawppui tur, i rawngbawlna atana i nangmah tanpuitu tur ni lo, i dip daltu, i kawng daltu a nih chuan hnawk a ni leh mai ni kha kha. Chuvangin Lal Isua hi heta tang hian chiang em em mai chu Lalpa rawngbawlmi na thlang a nih chuanin hetah Timothea thawnkhat a kan lo. kan en chuanin chuta kan hmuhah chuanin hna tha a duh a ni, a tha lutuk a ni maw? Hna ropui lutuk, khawvela hna ropui ber a thlang tihna a ni. Pathian ropui nan chauh sawi ta ila, BCom ka zir zawh khan Delhi University atangin ka zir zawh a, chumi hnuah chuanin i enge civil services te kha ka bei ve a ni. Tah chuan IAS nih tumin theih tawpin ka tang ve a ni, lehkha pawh ka zir nasa chho em em a, blueprint ka siam a, thla chumi chhung chuanin chumi subject chu ka master ang tih te, tiang khanin theih tawp khanin tlin ngei tum khanin i thawh pawh kha ka thawk rim a, ka zir nasa a ni. Amaherawhchu chu ka zirna hmunah ngei chuan Lalpa kohna kha ka dawng ta tlat mai nih chu. Tah chiah mai chuan Lalpa kohna chiang lutuk a ka dawng kha kan khaikhin ta nih chu IAS leh Lal Isua Krista rawngbawla kha. Aw a va han buk hneh em Lal Isua rawngbawlna khan maw IAS tih mai mai kha chu a lang lawp mai ni ka nunah nih chu. Tichuanin Lalpa rawngbâwl tura Lalpana min ko hi tun thleng hian a hlut zia hi ka hre tel telh a, a rawngbâwl tura Lalpana 2001 a min ko aṭang hianin inchhir chu sawi loh, Pathian rawngbâwl nawmzia leh ṭhatzia hi ka hmu fiah telh telh a, a hlutzia leh ka phûl si lohzia hi ka hmu chiang telh telh bawk a nih chu. Ka phû vang leh ka ṭhat vanga min thlang a nih lohzia hi ka hmu chiang telh telh a, chutah chuan a min kotu ṭhatzia te, a khawngaihna nasatzia te, a rawngbâwl ve tura min han duh ve ringawt hi ka chansan si zia te hi Lalpa'n min hmuhfiah tir telh telh a, chu chuan rawngbâwlna hlutzia hi min hmuhfiah tir a nih chu. Zaninah pawh chhung inkhawmnaah chuanin tuna Lalpa rawngbâwl engkim chana kal tein a lawmman kan la chan tur ropui zia kha kan lo sawi a ni. Chuvangin vawiin niah hianin Lal Isua Krista vanga engkim kalsan a, engkim tak tak a nih chu chhungte pawh, mahni nun ngei pawh, mahni duhzawng pawh kalsan a, Lalpa tana ke pen tluk a i nun a hman dan tha hi a awm chuang hian ka hre lo kei chu. Tichuan helaiah hianin chu rawngbawlna kawnga Pathianin a kan laka duh number one ah chuan min ti hnawk leh sual keimahni bet tlat hi kan dah ngai. Sual chu kan hriat takin kan nu kan kan nu te cheuhin sualin min pai tih hi Psalm 51 chang nga hian min hrilh a ni. Ka nun sualin min pai khawlohna din ka ni a ti. Chuvangin kan nu te ina min pai lai atang tawh a sual sal atang kan nih avang hian sual hian min man nghet em em mai a. Chuvangin chung sual chu sual a ni tih hre reng chung hianin sim han paih thuaia hi har kan ti em em thin a ni. Chumi chu Thlarau Thianghlim tel lo phei chuanin mi a theih loh a ni. A har pawh ni satliah lo. Chuan i piang thar tur a ni tih kha step number one a ni. Rawng i bawl dawn a nih chuan mi piang thar dik tak tuiah leh thlarauah i piang tur a ni. Piang thar si lo rawng bawltu tam tawh lutuk hi e. Dik tak chuan Pathian Lalram hian a tuar zawk tawh a ni tunah hian. A chhan chu Lal Isua Krista hming an pu ve ting tang si a. Thlarau leh tih tak zeta rawng bawl lo hian tisa takin a bawl ve teuh thei a nih chu. Chutah chuan tisa hi a ni leh nge a pawina in ti a ni maithei. Lal Isuan ti hian a sawi a pawizia chu, Tisa hi engah mah tlak tlai lo ti tawp mai nih chu. I mihring thahnem ngaihna kha maw Pathian rawngbawlnaah hianin a hnawk tawp, engah mah tangkai lo. Chuvangin i lo chhuan vena te, i thiamna te, i thahnem ngaihna te, i idea zawng zawng te kha Lalpa chuanin rubbish maw, bawlhhlawh a ti nih chu. Engah mah a hmang dawn lo, Lalpa chu fakin awm rawh se. Zakaria bungli chang rukah chuanin a rawngbâwl tura min Beisei dan ki chu min chhawp chhuah sak a ni. Chakna ni lovin a ti Lalpan. Kan mihring chakna te, tiraw, kan sum leh pai te, kan thiamna te aniang chu thil tih theihna ni hek lovin a ti. Aw, hetah eng emaw nihna sang tak te pawh i nei a ni maithei, i hausa viau pawh a ni maithei. Mahse khang zawng zawng kha Pathian rawngbawlna atan chuan hnawk a ni tlat. Pathian a ropui dawn lo. Ka la hriat reng chu Pathian rawngbawltu Rick Joyner hian a testimony hi vawikhat chu a share a. Millionaire a ni a, company a nei a USA ah khuanin a hausa em em a nih chu. Tah chuan Lalpan a rawngbâwl turin a ko ta a, chutah chuan full time a rawngbâwl tura Lalpa kohna a dawn chiah chuanin a rilruah chuan idea nei ve a ni maw, ruahmanna a siam ve a nih chu. Tihian ka inchhek muk anga, sum te pawh ka khawl im em anga, tumah rin ngai lovin chu ka sum khawl sa hmang chuan rawn ka bawl ang tiin plan ka siam fel vek a ti. Tah chuan Lalpa chuan ka rilru kha lo hre khawp mai a ti. Rick, I business, i sumdawnna kha halral thilah maicham chungah rawn hlan rawh, mi ti ta nih chu ti. Tah chuan har ka ti khawp mai, ka hlan ta a. Ka hlan atanga thla khat chhungin ka business kha a chhe vek, a ral vek, a rawp ral chiang lutuk a ti a ni. Enge awmzia? Mihring ina ben enge innghahna tur, mihring ina rinchhan tur kan neih hi Lalpan a phal lo. Lalpa chu fak erawm rawh se. A rawn kan bawl dawn a nih chuan maw, ama chakna rinchhanin kan bawl tur a ni. Ama finna rinchhanin kan bawl tur a ni. Ama hausakna rinchhanin kan bawl tur a ni. A thil tih theihna rinchhanin kan bawl tur a ni. I chakna leh i theihna a nih chuanin i chapo thei alawm, i uang thei alawm tiraw, Lalpan a phal lo reng reng. Chuvain Kraws thu Korin thawnkhat bung khata kan en chuanin Pathianin thil a te chu thlang ta zawk a tih khan tihpalh a ni lo. Engati nge Lal Isua zirtir atan pawh khan Pa Pathian khanin mi mawl te te sangha mantu primary education an ziak an chhiar an thiam a nih pawn an thiam tawk ang Petera te kho khanin Sangha mantu kha pali thawt an nei a nei ania aw zirtirte zingah khanin an ropui lo lutuk. Mahse lei ngati nge chung te chu Lalpan a thlan kan tih chuan maw mi chak lo te chu a thlang a, mi chak te chu tih mualpho theih nan a ti Lalpa chu fakin awm rawh se. Tawngkam thiam ber ber te hi Lalpan a thlang kher hlei nem. Mahse lei chung te chu maw a ropui nan hian Lalpan a hmang tlat. Inkil tawihna mahni insitna ngah lutuk mihring te hi min thlang a nih hi keipawh chutiang chiah chu ka ni. Naupan lai atangin a ka lo cher a, lu te lo lian a, lu lian tia chhaih than ka nia. Tin chu bakah chuan tarmit te kan naupan lai atanga ka mit a chhiat avangin tarmit te kha min bun ka bun a naupang te ka ni atangin chutah chuanin four eyes tiin chhaih ka lo tawk leh bawk a. Chung chuan nasa takin ka self image ka tiang chu maw mahni hlutna Inhriatna kha nasa takin a ti hniam a, inferiority complex, mahni insitna in ka khat a nih chu. Aw, chutiang mihring, mahni insit lutuk, engmah ti thei lo a inngai chu Lalpan min an thlang ve duh te hi khawngaihna a nih lovin enge nih tiro. Chuvangin, thil chhumchhia te, maw, thil awm lo te nen lam a tih hianin awm lo Lalpan a hmang thei lo tiro. Enge sawi tum tak, a sawi tum taka chu a awm a ni tih pawh hriat loh khawpa Talent nei lo maw engmah contribution pawh nei lo kil khat a lo thu ve mai mai tihna a nih chu maw mina engah mah an ngaih loh te hi Lalpa hian a lo va han hmang duh em. Chuvangin vawiinniah hian i chakna hmachhuana i theihna hmachhuana Lalrawng bawl i tum a nih chuanin maw Lalpa'n a chhiat phawt ang che. Lalpan a chhiat ral vek ang che nga, amah ring lo thei lo dinhmunah a dah te te ang che. Chuta tang chuan Lalrawng hi ama chakna rin chhanin, ama theihna rin chhanin, a finna rin chhanin, Amen, a Thlarau Thianghlim rin chhanin i bawl tawh zawk ang. Chutah chuan Pathian chauh lo chu maw, tuman ropui dawn tawh lo. Mihring a inchhuanna zawng zawng, mihring a ke intih vehna zawng zawng kha Lalpan a sawp ral vek hnuah khanin a hmang dawn chauh che. Classic example Bible atangin kan la chhuak ange, Mosia kha. Tiraw? Thiamna lamah chuanin Hebrai lehkha thawn hian in bung sawm pakhatna kha lo chhiar rual a, rinna mihrat khawkheng te chanchin ziahna bung a nih kha kha Bible ah hian. Chutah chuanin Aigupta finna zawng zawng a zir thu min hrilh a ni. Aigupta finna turu zia chu maw kan sawi lawk ange. Pyramids hi kan hria anga tiraw? Pyramids hi kan hria anga, a technology, a hunlai technology turu dan tur kha. Tunah hian i twentieth century kan thleng a, tah chuanin Japanese ho hi technology ah chuanin a hnam ang zawng chuanin a ber kai ni awm e tiraw. Pyramids ang kha tunlai crane te khawl changkang leh chak ber ber te hmang khanin sak leh an tum ve nih chu pyramids ang chiah chiah kha an hlawhchham chiang lutuk an ti. Chuan Aigupta finna kha tih mai mai ni lo, a lo ril lutuk. Chung zawng zawng chu Mosia khan a zir chhuak a nih chu. Tunlai chhanah chuan PhD pawh eng emaw zat a nei tihna a nih chu. Tichuanin indona lamah ni selangin a chak lutuk kha Aigupta sipai, sipaite chu training dawng sa than nia a kut lawngin a sawp hlum tawp mai a ni. Chuvain tha lama chak mai pawh ni lovin warrior skills maw indona skill a kha a zir a nih chu a thiam em em a ni khang kha. Tichuan finna ni selangin nihna ni selangin Pharaoh ni thei dinhmunah ding a ni. A chanchin heta extra biblical source atanga kan en phei chuan Bible ni chiah lo atanga kan en phei chuan lal ni tura next in line a ni. Maw? Chutiang khawpa khawvel lamah chuan a future a bright line maw? Nefertiti line a ngaizawng em em a, hmeichhe hmel tha lutuk maw, a hmel that avanga hming thang maw, khatiang khanin a ngaizawng leh nghal a, mahse langin chung zawng zawng chu Krista vangin a kalsan a ni. Tichuan Lalpan an hman dawn tak tak chuan maw, hetai Gupta finna neih te, nihna sang taka neih te, a tha chakna te, khang zawng zawng mahni an rintawkna zawng zawng kha thlalerah kum 40 maw, Lalpan Beram pu a an chantir hnuah chuanin a sawmsal hneh khawp mai tiraw. Thlalera hnim buk alh alh si lo a va tawn khanin engtin nge tih Mosia khan Lalpa midang tir rawh. A hma zawnga ama thachakna Israel fate chhanchhuah tum Aigupta sipai pawh sawp hlum thak khawpa tang kha Pathianin a ko a, kum 40 a sawp zal hnuah chuanin chakna reng a nei tawh lo va, mahni inrinchhanna tur a nei tawh lo reng reng a, chapona chhan tur a nei tawh lo hnuah khan Lalpan a ko a ni. A bak chu an sawi tak angin aw history a ni. A ropui zia te, Israel fate phei chuanin zawlnei ropui berah an chhal he nghe nghe a ni. Chutiang chuanin vawinia hian Pathianin a hman dawn che chuan maw i chak nei theihna, ti ve thei nia inhriatna zawng zawng kha a thiat dawn. Chutah chuan ama chakna rinchhan lo thei loin Lalpan chu dinhmunah chuan tihpalh ni lovin ama plan fel takin a hruai lut dawn che nih chu. Chu chu ni. Chung thil laka mi a inthiar fihlim chuan maw bungbel thianghlim a dawt leh chu bungbel thianghlim tih hi ni. Va pawimawh em tiraw? Engati nge Kristian te kan rawngbawlna hi ringlotute zingah hianin a tlak nat loh em em kan tih chuanin a tam takah hi chuanin Lalpa tan kan invawng thianghlim lo. Kan invawng thianghlim lo ve thlawt a ni tiraw? Vawiin hian ka sawi duh chu enge Chapona thilah min lo ngaihsak lo ula. Ha siamtu dentist hi vawikhat chu appointment ka nei a, ka ha kha khawih a ngai ve a. Tah chuan ka va kal kha a khawih chu hei hi a comment a nih chu. Mizo ha ka khawih tawh zawng zawngah chuan a la fai ber. A fai em em pawn ka hre chuang lo a. Mahse langin kan ha lo bal awm. Balh chhan kha kan chhut leh ta kuva leh sahdah maw nula hmel tha pui pui a tuai nalh em em pawh hi an han then chiah hi chu i rapawm khawp hianin maw ha karah te hianin thil kuva eina bang nawi kan ti dawn a mi khatiang kha bet tui dum tlut tawh mai nih chu. Vawinia hianin heng zawng zawng hianin Lal Isua Krista hmel keimahni an hmuh tur hi a dal a ni. Hnam dang zinga in kal phei chuan maw mission field ah hian kal ve chhin rawh u, in hrethiam mai ang. Meizial zu chu maw piang thar lo an ti tawp. Engah mah an thusawi hi an ngai tawh lo reng reng ang a, enge Pathianin a thuam pawh ni rawh se. Sahdah hmuam te phei chu rickshaw pu maw hnam hnuai hnung tih tawh awm tawk hlekah an dah a, keini chu kan nula nalh tak tak te hian ti hian an han paih pawn a, an han dah lut a, remchang lo ah ti khan an han paih chhuak a, ah Kohhran upa thleng kan bang lo. Secret ah ni sela in sawi lo a lung a ni. Heng hrang hrang hian min van Pathian chenna in kan ni tih hi kan hre lo thin hian ka hria. Chu in chu thianghlim tur a ni tawh Biakin ah khan a nih leh kha kha i pu lut dawn a mi? Biakin ah khan sahdai va hmuam ṭun ṭun dawn a mi? I ti teuh lo tiraw? Mahse rei maw Biakin hi kan hai ṭhin. Building a ni lo. Thuthlung tharah chuan Lal Isua'n min hrilh. Aw, Bible in chiang takin min hrilh. I taksa hi Thlarau Thianghlim chenna a ni tawh. Korin thawn khat bung thum kha lo chhiar rawh, chang 15, 60, 17 kha lo chhiar rawh. Chu in chu nangmah ni ni a ti sin, Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu in chu thianghlim tur a ni ti bawk, Lalpa chu fakin awm rawh se. He kan taksa hi Lalpa in a hman tur a ni maw? Thlarau ringawtin rawng i bawl thei lo. I thlarau chuan thlarau thianghlim duh dan anga awm a duh tiraw? Pathian mi hman nih pawh i duh kan sawi tak ang khan. Mahse taksa i vawn thianghlim loh chuan Pathianin engtinge a hman ang che? Emaw nangmah kal tlanga Pathianin hna thawh tum kha engtinge min a nei thei ang? Chutiang bawkin hair style engkimah a hle hluak hian kan kal a tiraw, sam kan dum a, kan ti kir thul a, kan ti sen a, kan ti eng a, kan ti var a, a dumin an ti var a, a buaithlak lutuk a ni. Chu zawng zawngah chuan khawvel kalphung hian min va han chiah nasa tawh em? Vawinia hian Pathianin a rawngbâwl tur hian a duh tui tih hi uar takin ka sawi leh duh a nih chu. Kei leh nangina kan tih hniam a, kei leh nangina kan standard hi maw kan compromise theih mai mai a ni lo. Kan tih hniam theih a ni lo. Lalpa hian a duh tui lutuk. Pathian mi hman te reng reng hi Bible-ah hian en ta che, a duh tui asin. Daniel-a te ang kha asin Lalpan a duh. Chu duh tuina lai chu veinia hian sawi uar a hun ta. A nih leh kei chu ka tlak lo a ni. Khatiang khan tawng suh. I rilru dik a nih chuan maw tlak turin inbuatsaih zawk ang, Lalpa chu fakin awm rawh se. A hman theih turin inpuahchah zawk ang. Lalpa enge tih ngai, keimah hian enge siam that ngai ti zawk ang. Veinia hian Lalpa ina a duh hi maw a lo va han duh uluk em. An thinlung thleng hian a lo en asin. Lal Davida hriak thih tura Pathian ina Samuela tirh tum khanin Samuela'n a ti sual teuh asin aw. Engvangin maw? Pawn lam lan dan ringawt kha lo en a. Tah khan Jesaia fapa upa ber kha hriat thir tum ringawt mai. Hei ngei hi nih dawn hi a ti a. Mahse Samuela pakhatna bung 60 khan chhiar teh. Aw. Enge inziak? Mihring chuan pawn lam lan dan in en thin. Kei Lalpa erawh chuan thinlung ka en a ni a ti. Kei Lalpa erawh chuan mihring thinlung hi ka en a ti. A han ropui em tiraw? Vawiinniah hian i thinlung hi Lalpan a en a nih chu. A lama rilru dik tak putute chunga a chak zia ti lang turin Lalpa mit chu khawvel zawng zawngah hian a leng ruai ruai thin. Chronicles pahnihna bung 60 changkua. Vawiinniah hian a lama rilru dik tak kan put chuan maw paih rawh min ti hi kan paih mai dawn alawm. Hallelujah! Chu chu sin rilru dik tak chu chhuan lam siama mahni thiam chawp lam a ni lo. Enge ka nunah hian Lalpa hnawk i tih? Enge i hmel hliahtu? A chhan chu maw i rawngbâwl saka tur te kha i mihringpui te an ni tlat. Hallelujah! Chawhpawlh taka i nun chuanin enge Lal Isua engtin nge hmuh thei ang? Chuvangin a lang lam a ni hleinem kan han ti ringawt thin a, lang lam ni teh meuh mai. I thinlung a dik chuan maw a lang lam pawh hi a rawn thianghlim chho mai ang. Lalpa chu fakin awm rawh se. I inchei dan thlengin Engkim hi Lalpan a duhtui lutuk. Ka kawr hak tur hian Lalpa chawi mawi engem? Ka tawngkam hian Lalpa chawi mawi engem? Ka nungchang hian Lalpa chawi mawi engem? Mari chuan engti tih? Ka nunin Lalpa chawi mawi. Hallelujah. A van ropui em tiro. Lalpa a chawi mawi ni a nunin, mahse a nunin Lalpa chawi mawi bawk a ni tiro. Pathian mi mi mai mai a thlang hleinem. Vawiinniah hianin chu chu i hre chiang ang u. Thlarau Thianghlim hi a thianghlim a ni. A thlan te hi maw Lalpa hian a duhtui a nia aw. Duhtui tak a ni. Samsona te kha Lalpan a duhtui zia chu a nuin a pai lai atang khanin grape rah reng reng ei suh a ti tawp. A rah pawh i ei tur a ni lo, a wine pawh i ei tur a ni lo, a enga mah grape atanga siam reng reng kha phoro pawh ni rawh se, ei suh a ti hmiah mai a ni. A nu pawhin a ei phal lo a nih chu Lalpan. Tin, bak mehna chem hi a lu ah hian rawih a ni tur a ni lo a ti leh bawk. Nazareth mi a niang, ruang a khawih thiang lo bawk Samsona khan. A unaute ngei pawh thi se len a phal chuang lo. Nazareth mi Lalpan a serh zia chu Leviticus chhiar la i hrethiam mai ang. Vawiinniah hian a ni leh khatiang Nazareth mi khan la awm theih dawn emi? Awm thei e. Pathian hi danglam hlei nem. A thupek leh a dan te hi la danglam reng reng hlei nem. Lalpan a duh tui zia chu kha kha sin. Chuan an ti bawrh bang chho a maw? Sakei bak nei thi tawh maw? Saruang a va khawih lui a hre reng chungin. Serhhran a ni tiin hre reng chungin a khawih lui a. Zawi zawiin a sin. Bawhchhiatna khan a luh Samsona kha vawi leh khatah Delili khan a sam a tan nghal mai hlei nem. Ruang a khawih phawt, khawih lo tur a khawih phawt maw? Tichuan, tikhan zawi zawiin sual lama lut thuk telh telh, lut thuk telh telh a tawpah phei chuan a mit an kherh chhuah sak a. Thlarau Thianghlimin a la chenchilh emaw a tia, a kalsan tih reng reng a hre hleinem. Ka unau te vawiin ni ah hian maw rawngbawlna i ni e, a tira ka sawi ang khan a chak awm a phur awm em em rual hian maw mawhphurhna san zia hi i hre bawk ang u. Pathian inah mi a thlan tawh maw? An bawhchhe lui zel a nih chuan an chan tur hi rapthlak lutuk. Chu chu a ni. Jakob-a bung thum chang khatah chuanin in zingah hian mi tam tak zirtirtu a te awm suh se. Zirtirtu chu chuan rorel a khauh zawk kan tawk dawn a ti. Heng hi kan hriatthiam a va ngai em tiraw? Rawngbawltu nih hi chak zek zek ringawt suh. Lehlamah chuan. Mawhphurhna sang lutuk. A taka kan nunpui leh si loh chuan maw? Tumah min hriatpui lo mah se. Tu, Samsona pawh kha tuman an hriatpui hleinem, sakei bak nei kawchhung a zuk zen lai te khan tumah an hmu hleinem. Mahse ni Lalpan a hmu. Amah cheng thlarau thianghlim in a hria. A hnuah chuan a chhuahsan mai ni. A va ropui, a va ropui lo em a tawp dan kha chu tiraw. A thih chilh ta a nih kha hmelma te. Vawinia hian Lal Isua Krista tana i pen chhuak a nih chuan i ti tha e, mahse maw bungbel thianghlim a duh tih hi hria ang che. A duh thianghlim lutuk kan Pathian hian thianghlimna nunah a hrual dawn che. Thuawina famkimah a hrual lut dawn che. I thlarau i rilru i taksa a a duh lo lai zawng zawng hi maw a ching neuh neuh dawn chu chu hre rawh. Zuk leh hmuam te kha chu a la pawn lang lutuk. Engkim a thu awina Lalpan a hruai lut ang che. A thu lo chuanin tawngkam khat pawh sawi lo tura khawpa lei control na nunah te. A thu lo chuanin rawngbawlna pawh sawm rawh sek sek. Lalpan a tir loh che chuan kal suh. A rawng bawl alawm i nih. Mihring rawng i bawl lo, Lal rawng i bawl. Lal rawng chu mihring zingah i va bawl a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chutianga Lalpa in a kohna zawn a i rinawm a, a tana bungbel thianghlim a hman tlang ni tura Lalpana chumi lakah chuan insirh thianghlim loh, chumi lakah chuan intina Samsona chu grape rah reng reng ei suh a ti a, bak mehna chen chu i samah meh enge rawih ni suh se a ti a kha zawm mai kha ni mai. Chutiang chuan nangmah chuan Lalpan a thu kan en chuanin chiang takin kan hmu a ni thung. Tah chuan Thlarau Thianghlim a hriat tir ang che. En suh a tih kha en suh a ni mai, en loh mai tur. En chuan a pawi maw? Vawinia hian chung thleng chuan a ni maw? Movies en te hi nge pawina? Mahse lei inchhung chu maw sual tana kawng hawnna a ni thei a nih chuanin en lo a ni leh mai. Vawinia hian Pathian tana inserh thianghlim hi a van pawimawh em? Hallelujah! Bungbel thianghlim Lalpa hman tlak a ti kher kher a nia aw. Hman tlak lo a awm ve dawn tihna a nih chu. Chuvangin bungbel thianghlim kha a ni hman tlak chu. Thianghlim lo chu hman tlak loh. Tin, vawiin-ni-ah hian mawl takin chu chu sawi ta ila, inleng nei ta la, chu inleng hnenah chuan juice tui lutuk chu no mawng bal lutukah hian han chhawp sak teh. A chhunga juice chu maw tui lutuk, a thianghlim lutuk, i tui hman pawh filter vek a ni maithei. Mahse, a no kha maw a bawlhhlawh chuan a in thei lo. I man em? A in thei lo. I thil hluia kha duh lo a ni lo. A bel a kha, a no a kha a bawlhhlawh tlat alawm. A dawngtu kha bawlhhlawh tlat alawm. Chutiang bawkin keimahni awm Thlarau Thianghlim hi chu aw miin an duh. Keimahni awm Lal Isua Krista hi chuan chak an tui hal a ni. A hmangaihna te, thatna te, chhandamna te, thutak a nihna te, khawngaihtu a nihna te an duh. Amah chak a tui hal lo hi mihring kan awm lo, a siam kan nia, amah chauh lo chuan kan nunruak hi tumah hian an hnawhkhat tak tak thei lo. Mahse langin maw, chu chuan ei theihna tur atan chuan a dawn, a bel a hi a thianghlim a ngai, Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah. Hallelujah. Chawhpawlh nun hi maw ringtute hian an ei thei lo alawm. Hetah sawi zuap zuap, a hnuah ho deuha zah maw pawt leh huat huat. Enge kha kha ho leh em em si. Vawinia hian tak run a ni lo, mahse langin maw kan tak tur a ni, Hallelujah. Mi thu taka awm chuan a ho lo, Lalpa chu fakin awm rawh se. Fiamthu te nen lam pawh a ti. A duh lo asin, Efesi bunga kha lo chhiar rawh. Zahmawh te, fiamthu te nen lam hian Lalpan a duh lo. Chung chu kan nun atang hian paih chhuahin awm rawh se, hohna nun hi. Takna nunah hian i lut ang u. Zofate min vuak chhiatna maw, Setanan min vuak chhiatna lian ber pakhat chu hohna hi a ni. Fiamthu kan duh huat huat lutuk hi hohna hian min hruai lai hi kan hre lo reng reng. Pathian thusawi lai tak te maw fiamthu an thawh te hian boruak hi chhe vek zel. Heng hi sual hmanrua a ni tih hi i hmu thiam tawh teh ang u. Hallelujah. Lalpa hian a duh tui tih hi hria ang u. Bungbel thianghlim Lalpa hman tlak a ni thei ang a ti. Engtin a sawi leh zui? Lalpa hman tlak a tih hnuah hnathawh thatin reng a inpeih sa. Pathianin chutiang ama tana inserh hrang tura inpum pe te chu e, hnathawh thatin reng thawk turin a buatsaih mai lo. Hetah enge nge ka ti ang? Kha lampang kha a ni lo. Pathian thu engtin ka sawi ang? Counselling engtin ka pek ang? Engtin nge ka tawngtai sak ang? Kha lampangah khan i buai ngai lo. A tan inserh thianghlim rawh. A hmangtu turin a hunah chuan a thuam mai ang che, i buai ngai lo. Hallelujah, Lalpa chu fakin awm rawh se. Vawinia hian chu chu maw theory ka sawi lo a ni aw. Lalpan a duh tui zia hi ka nunah ngei hian Thlarau Thianghlim hrualna kan kal tlang tak tak chuan maw awi awm loh khawp a ni. I ti mah mah lo maw? In ti ang, sawi ta tak tak i lang chuan. Tuisik no khat pawh hi maw Lalpa hnena hlan thlap loh chuan in a phal hlei nen. Chu chu sin kan Pathian duh tui zia chu. Thu ka sawi tum ngei ngei te pawh hi a rem tih loh chuan ka ka hi chip tawp. Chu chu sin. Kan Pathian hian a ti mai mai lo tih hi vawiin hian i hria ang u. Pathian thianghlim a ni. Hallelujah. Kan ral hmang mai a ni. Chuvangin maw hman tur te hi chu maw chu meipuiah chuan min rawlh rut a. Nasa takin min rawlh a. Sawichhiatna leh Dawt a sual tin reng a hekna te min pal tlang tir a, tah chuan kan dawl zo dawn em tih te min en asin. Kan chhungte hi kan a aiin kan hmang em tih te min fiah asin. Mahni nun hi Isuain kan hmang em tih hi min fiah asin. Chung fiahna pal tlang tawh chu ni bungbel thianghlim Lalpa hman tlak a tih chu Lalpa chu fakin awm rawh se. A hman tur reng reng a hrual a thiah hmasak loh hi i hria em mi? Jakob-a pawh Lalpan Israel a tih hma khan maw malpui ruh chuk tuah dam chhunga piang sual a bai hlauh auh auh tawh tur khawp khanin a khawih hmasa asin. Hallelujah Lalpa chu fakin awm rawh se. Vawiin ah hian Lalpa hian i nunah enge thiah a tum vel e? Chapo anga lang si lo, chapo ru em em ziak hei nei em? Maw engemaw in ti ve riau, in dah sang ve tlat a kha Lalpan a hmu kur. Lalpan a hmu tlang vek, i ral vek a maw? Tlawm der ni lo a, a taka a lal zia leh engmah i nih loh zia a taka hrualna atanga i hriat chian tawh chinah chuan Isua buak hi maw chhuan tur a awm lo tih hi hre chiang tawh. Ka unau chutiang ni tur chuan Lalpan min puah chah a tum. Kan palzam ang mai mai hi ni lo, kan Pathian hi palzam zawng zirtir a tam ta lutuk hi maw fimkhur rawh. Khatiang i ngaithla nih ngaithla nih chuan maw tlan chhiat san rawh khatiang zirtirna kha. Lalpa duh tui zia hi Bible ah hian a inziak, Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah. Petera pawh maw a mihring mi zia a Lalpa rawngbâwl a tum, a ze chak lutuk a Lalpa rawngbâwl a tum, a phat i enge mi zawng zawngin an phat dawn, a zirtir zawng zawng ten an phat dawn tia a sawi lai khan Lal Isua'n tirhkoh Petera chuan engtin a tih kha? Heng zawng zawng hian phat che mahse la kei chuan ka phat dawn lo che ti pang pang. Juda patling a nia sawi lai chuanin a sawi a kha chu tih tuh tih a tum ve lutuk. Mahse maw a mihring mihrinna Lal Isua'n a rawng a bawl thei loh zia a hmuhfiah theih nan Peter nangin zaninah hian vawi thum ar a khuan hmain mi phat ang a ti hmiah. Pathian a do ve ngai si lo a le. Petera chuan phat a tum der lo, a zui ve chang chang. Midangin an tlan chhiat san hnuah pawh hetah puithiam in thleng, bathlar thleng khan a va zui ve nih kha ti ro. Mahse tah chuanin nilum, meilum a ai lai chuanin a rawn kawk ta sak sak mai. Nang pawh hi a hnenah i awm kha. Aramaic tawng hmang a nih avangin a tawng hmang atangin Galili mi nih ve hi ni pawh hi a hnenah khan a awm chiang alawm, ka hmu alawm he pa hi a han ti a. A tawpah phei chuan Mo mahni leh mahni an chhia in lawh khawpin ka phat lo ang che tih Lal Isua kha phat ta nih chu. Aran khuang chiah mai chu Luka zia kan chhiar phei chuanin a in hmu chhuak a tah khan Lal Isua thusawi kha thleng dik chiah nih chu vawi thum a phat. Pawnah chhuak a lungchhe em em in a tap ta nih kha. Engatinge kha ka Lalpan a pal tlang a phal? Chakna ni lovin thil tih theihna ni hek lovin ka thlarau zawkin la titu Pathian hian a thu hi vawiin ni thlengin a sut lo a, sut dawn hek lo. I theihna zawng zawngin Lalpan a chhiat ral vek ang a, tah chuan Thlarau Thianghlim zawkin a kal tlang zawk ang che. Thlarau Thianghlim kal tlang tawh Petera kha danglam tawh zia i hmu em? Pentecost ni ah kha chuan Petera Simona ni tawh lovin, Aw, Jona fapa Simona sangha mantu ze chak lutuk ti thei ve ni a inhria kha chu a thi tawh. Pentecost nia Thlarau Thianghlim in a luah khah kha chu maw mi thar thil siam thar lungte Petera a ni tawh a ni. Chu lungte chu Thlarau Thianghlim in a chenchilh chuan e tumah hlau tawh lo thung. Amah huaisen neiin Lalpa tan tawh lo va, Thlarau Thianghlim a chhung a cheng huaisen neiin a tan tawh zawk a ni. Chu huaisenna Thlarau Thianghlim atanga chhuak zarah chuan maw an hlap hrep a, Lal Isua hminga thusawi tawh lo tura Johana nena an vo hnuah pawh khan engtin nge chhan i hre em? Pathian duhzawng tih nge mihring duhzawng tih tha lo ngaihtuah ve mai ru. Keini chu thil kan hmuh leh kan hriat te hi sawi loin kan awm thei lo, kan sim dawn reng reng lo ti nih chu mawle, Lalpa chu fakin awm rawh se. Vawinia hian Thlarauin nge rawng i bawl a tihsain inchhut rawh. Tisa rawng i bawl a nih chuan maw Saul ang khan mi hnawk i ni dawn? Saul-a pawh kha maw tisa chuan maw thahnem a ngai sin, lal rawng a bawl a sin, a hriatna chinah chuan maw thahnem a ngai lo ti tha a inti lutuk, Pathian pawh hi a sawi a inti hleng reng hlein em? Juda Kristian te a sawi sak a, maw Sanhedrin lehkha te a la a, a tar a nawi a, hmeichhia te pawh sawi lo va, tanin a khung hmak hmak te kha Jehova tana Mi thahnem ngai an ti asin. Thil tisual an ngai reng reng hlei nem tirhkoh Paula khan. Mahse maw hriat loh vang a ni tawh. Tisa hnawk zia i hmu tan em ka unau ti khan. I mihring thahnem ngaihna hi lal tan hian a hnawk lutuk hre rawh chu chu. Eng atan mah ti lo mai pawh ni loin hnawk a ti. Chuvangin chu i tisa chu khenbeh turin Lalpa hnenah pe la. Lalpan a chhiat ral vek ang che anga amah i nuna lal vek tawh hnuah I idea leh i ngaihtuah dan leh thil thlir dan zawng zawng pawh Krista rilru nen a inmawi tawh zawk a, ama thlir dan zawn atanga i thlir tawh hnuah chuanin maw bungbel thianghlim Lalpa hman tlak hna tha tinreng thawk tura inpeih sai ni tawp mai dawn a ni. Tah chuan Thlarau Thianghlimin a hun ang zelin a thuam ang che. Tihdamna hman chhuah tul hunah chuan tihdamna pe mai ang che. Ram ramhuai hnawh chhuah hunah chuanin practice pawh a ngai lo, a hunah chuan Thlarau Thianghlimin a hrilh mai ang che. Thu hrilh a ngaih hunah chuan enge ka sawi dawn tiin i lungkham a ngai lo nga Thlarau Thianghlimin a thuam ang che nga Lalpan a sawi tir mai dawn a, i ka rawn hmang mai dawn alawm. Hallelujah! Hallelujah! Keipawh Lalpan practical a min hriah dan ka share duh dawn dawn cheu ni zaninah hian. Mihring ze chak tak ka ni. BD ka zir chhuak bawk, Pathian khawngaihna zarah Lalpana min koh hnuah khan kum li ka zir a ni. Tah chuan BD zir tawh te chuan in hria anga sermon thlak dan thlengin a kum tluanin kan zir a, sermon class kan nei a, sermon criticism te kan nei a, a chi hrang hrangin a sawitu a kan tan lo leh a sawiseltu a kan tang a. Tiang chuanin Pathian thu a lak danah kha dik em, a tir a sawi dan a dik em, a tawp a khar dan a dik em, a khang zawng zawng. A sap tawng a hman te kha dik em tih te khang mai mai kha tikhan kan kher kan kher a, keimahni pawh kan inpuah chauh luk thin a ni. Tah chuanin BDG 2006 a kan zir zo chu Venghlui Baptist Kohhrana Crusade an han rawt ta, speaker ah hmin an ruah chu tirah chuan BD em em in sermon kha kan zir chhuangin ka inbuatsaih ve thlap thlap. Hla ka thlang lawk, Bible chang ka thlang lawk, uluk takin darkar engemaw zat ka thu a, sermon te kha ka inpuahchah lawk thlap thlap zel a nih chu. Mahse maw ka thlarau zawkin le tih Pathian hi a danglam reng reng lo. A rawngbâwl tak tak tu chuan e ama chakna rinchhan a bâwl kha lo ngai a. Tichuan chawlhni tuk, tuna ka sawi zawng pawh hian ka mitthla hian a la cham reng. Venghlui Baptist Kohhran biak inah Pulpit a ka ding a tikhan thu kan sawi a, aw tuna biakin te chu mawi tawh lutuk in hnuai kan luah lai a nia. Tah chuan thu kan sawi chu maw ka inpuahchahna zawng zawng kha pakhat mah ka sawi ta lo. Nimahsela in ka thusawi kha nung em em a kei a sawitu ngei pawh khan ngaihnawm ka ti a, ka ngaithla pa nih chu ka sawi chu ni sia mahse ka ngaithla bawk chu ni sia ka ir awm chhuak a ni lo khang zawng zawng sawi tur khan maw tan chhe te mah hian ka tang lo reng reng thlarau thianghlim hian ka ka hi rawn hmang hi ni ber hian ka hria tah chuan a sawi a a nung em em a ngaihnawm ka ti em em a nih chu. Mahse maw mihring mihrinna a lan a la thih loh zia chu. Tah chuan aw darkar hnih ka thu a kha sermon kha ka buat se engmah ka sawi lo ang maw tlem tal kan sawi teng ka tia kan sawi lui chiah mai chu maw a ro hian ka ro nghal thawt mai nih chu. Pathian hian tisa in rawlh a duh lo zia chu tikhan a chiang tiraw. Amah chauh a ropui thin Lalpa chu fakin awm rawh se. Pathian rawngbawltu chuan thlarauin rawng a bawl rawng a bawl a ngai rau deuh reuh a ni lo. Chu Thlarau Thianghlim chuan min kal tlang tur a ni. Tah chuan Lalpan thu min sawi tir lai mek tih sa va inrawlh seuh a kha Lalpan a van haw teh reng em. A ro hian ka ro nghal thawt mai a, a bing hian ka bing nghal mup mai nih chu. Engtin nge kha sermon kha ka kaih tawp tak pawh hi ka hre tawh lo reng reng. Engtin nge enge ka sawi pawh hi ka hre tawh lo. Ka mualpho dawn ni ka ti. Phuahchawp tur pawh hi ka hre lo. Ka ngaihtuahna hi a chawmawlh vek. Tah chuan Lalpa hmaah chuan ka tlawm ta, Lalpa tun atang chuan ni e quiet time hman a, nitin Bible chhiar a Lalpa pawl kha chu ka ti ang mahse leng sermon hi chu ka buatsaih dawn tawh lo. Nang in sawi tura min tih min sawi tir ang che tiin rinna in kal ka zir ta anih chu. A zanah chuan le rinna kal an har ve zia chu. Ni engemaw zat hma lama inbuatsaih thang tan chuan maw pulpit a thut hnua enge ka sawi dawn la hriat loh chu har deuh mai sin. Mahse tah chuanin chu pulpit a ka thut lai chuanin ka mang hi ang em em a dar an vaw tawh. Kan rawngbawltute an rawn lut tan tawh inkhawm tur khan rawn thu tan tawh. Enge ka sawi dawn hi ka la hre reng reng reng. Ka mang hi ang em em mai ni tah chuanin ka Bible chu ka zuk keu ta, Marka bung 13 hi ka zuk keu thawt a nih chu Pathian remruat an fek a ni. Chutah chuanin roreltute hman hruai hunah cheu chuan enge ka sawi dawn tiin in ngaihtuah lawk suh. A hunah chuan nangmahni loin Thlarau Thianghlim in thu a sawi dawn tih hi ka zuk chhar ta a nih chu. A van ropui em, ka thla hi muang sawng sawng a ni. Enge ka sawi dawn lungkham a ngai hleinem. A hunah chuan keimah ni loin Thlarau Thianghlim in tukin zinga sawi ang khan ka ka hi rawn hmang leh mai dawn alawm tihna ah khan ka chawl ta. Tah chuan i Lalpan chumi atang chuan min an hruai chho chu maw chang phei chuan tunah chuan kan speaker kan sawm tawh ang an tih rual te hian ka sawi tur hi ka dawng ve chauh zel a nih chu. Mahse Lalpan vawi khat mah hi min ti thlawn ngai lo. Nunga sawitu kha keimah ni tawh lo a Thlarau Thianghlim a ni a, chutah chuan maw Pathian hnathawh pawh hi a rawn lang nasa reng a ni, Lalpa chauh ropui rawh se. Ka unaute u dam lo ten damna an chang asin. Piangthar lo ten Thlarau Thianghlim an chang asin, an piangthar asin. Ka ti a ni lo, a kal tlang theih tura chhiah ralna leh a thu awi bawi a inpek pumhlumna kha a ni mai. A van duh tui em kan Pathian hian tiraw. Chuan vawiin ni ah hian chakna ni lovin thil tih neihna ni hek lovin ka thlarau zawkin a ti. A tawpah chuan in ngaihhlut tur mi a ni ang a ti. Chutianga Lalpa tan a inserh hrang a, a thupek te zawm a, Thlarau Thianghlim in tiraw a tih chu ti a ti suh a tih chu ti lo zel ngam a, phung thlu lo anga lan in huam a, mi ram mi a an tih huam a, engkim chan huam a, maw hmuhsit in huam a, Lal rawngbawla pen chhuak te hi Lalpa'n a ti thlawn ngai lo. A ropuina puan chhuahna atan a hmang thin. Ka unau chutiang mi i nih ve theihna turin ka duhsakna sang ber ka hlan che a, Thlarau Thianghlim hruai theih turin lo inbuatsaih ang che. Lalpa'n a thu thianghlim kan tih rik te kan za tan mal min sawmsak rawh se.